Chhungkaw nun hlimna thuruk bung 30 palina nu tanpuitute, fate chu thawhpuitute an ni. Nu leh pa te ang bawkin naupangte chuan in hna pawimawh takah chanvo an nei ve. Chhungkaw than lennaah chanvo an neih ve thu te hrilh tur an ni. Ei leh in te, silh leh fen te, enkawlna leh hmangaihna chhiar sian loh an dawn avangin chhungkuaah hlimna thlenin chhungkuaah an chanvo chu chhungkua a tel ve an nih ang ngeiin thawk ve rawh se. Nu leh pa te tirhna ang lawm taka an lo tih te hi nu leh pa te tanpuitu nasa tak an ni tih te hriattir tur an ni. Hnathawh tur ruat sak la, an thawh zawhah an duh anga infiamna hun an nei bawk ang tih hrilh bawk ang che. Naupang te hi tuan tha leh chet peih tak an ni a, a thawh a thawh tur chi te thawh tir tur an ni. Anmahnia an rin ang leh an duh anga thawh tir mai tur an ni lova, Nu leh pa ten kawhhmuha kaihhruai tur an ni. Hnapual kan nei theuh. Nu leh pa ten an fate chawm leh thuam leh enkawl mawh an nei angin naupangte pawhin hlim tak zeta nu leh pa te puih let ve mawh an nei. Nu leh pa ten hna an pek chu an faten thawhpui lovin awm ta sela, nu leh pa ten an thawhpui ve duh loh chuan an chungah eng thil nge thleng ta ang le? Mi hman tlak an nih theihna tura nu leh pa ten hna an pek thawk duh lo leh an kova innghat phur te thingthla a an phur ti zangtute chu an tun hnu hman tlakna tur finna hlu ber ber te hnawltu leh duh lo tu te an ni. Naupangte hi hna nei lo, thawh tur nei lo, ruahman engmah nei lo leh hun a lo thlawn a, khawh ral a, an duh ang anga awm tir leh Khawsak tirna aia sual kawnga hruaitu a awm chuang lo. Naupangte thinlung chu tha tho tak, awm hle hle thei lo a ni a. Thil tha leh hman tlaka luahkhah tir a nih loh chuan sual kawng zawh chu an pumpelh thei lo. An naupan lai hun kawng tha a an insiam thar theih lai hian hnathawh hlutna chu zirtir tur an ni. Anmahni kum mil zelin taksa tana thawh dan te, zirna leh chhiarna hun neih dan te zirtir tur an ni. Fa ten an hna an hre tur a ni. Naupang ten inchhung hna a an chanpual chu an thawk thiam tur a ni. Inchhung hnathawh thiam chu an tan tih tur pawimawh a nih zia nu leh pa te chuan hrilh hriat tur a ni a. Khawvela mi hman tlak an lo nih theih nan nunna awmzia pawh hi zirtir tur an ni. Nufing tak kaihhruaina hnuaiah nunna a phurrit phurh dan te chu an lo zir hmasa tur a ni. Naupangin hna awl ai te chu thawh nuam an ti. Naupangte chu mi tangkai tak ni tura zirtir theih an ni a, an pian ken rengah an tha a thovin an taima a ni. He an tha thona leh taimakna hi kawng dik kawhhmuha kaihhruai a awl phah. Naupangte chu an nu leh pa te leh enkawltute tanpui let ve hna pual bik thawh tur an nei theuh tih zirtir tur an ni. Chutichuan an tet lai atangin an hna bil chu thawk thiamin an hnathawh thatah chuan nuam tihna te, hlimna te an lo nei thei dawn a ni. Hnathawh te chu danah an lo nei ang a, hnathawh neih chu nuam leh ni hlawhthlak an lo ti bawk ang. Tichuan nunna atana nitin hna pawh chu taksa hlimhlawpna mai aiin a pawimawh zawk a ni tih pawh chu an hmu ang. Hnathawh hi naupangte tan a tha a ni. Thil tha leh hman tlak zawk atana an hun tam zawk han hman chu nuam an ti theiin an hlim thin bawk. An hnathawh tha taka an zawh phei chuan hlimna nasa tak an nei a, an hnathawh chuan an rilru leh chakna a ti thang lian fo thin. Naupangte chu an kum a zira kaihhruai dan inthiam phawt chuan thiante hnathawh tanpuia an phur tih zan sak chu nuam an lo ti dawn a ni. Rilru inbuk tawk siam dan. An hnathawh theih tawk rual taka siam thiamna te hian rilru inbuk tawk a siam ang bawkin nungchang nghehna te a siamin an hriatna te a tipung a ni. Chhuna an hmaa thawh tur tlingkhawm te chuan ngaihtuahna te, hisapna te, ruahmanna te leh thawhna a neih tir ang. Naupangte an lo than len chuan chung thil chu an lo mamawh zual zawk a ni. Naupangte tan chakna zawng zawng chen ngai hna hahthlak lutuk a ni tur a ni lo va, hna ninawm leh rei lutuk an rilru ti beidawng thei a ni tur a ni hek lo. Nimahsela fing takin nungchang leh rilru ti tha a taksa lam than chhoh tir theih hna thlan chhuah sak tur an ni. Inchhunga thalaite kaihhruainaah Tanrualna hi a hlu lutuk a ni. Chhungkua a fanaute chu chhungkaw hnasemna leh Ruahmannaah nu leh pate puitu leh mawhphurhpuitute an ni tur a ni. Nu leh pa ten an fate chu an tanpuina a hlutzia te, anmahni an rinzia te leh anmahni nena chhungkaw phuarna hrui ti nghetin inchhunga thalaite kaihhruainaah tanrualna hi a hlu lutuk a ni. Chhungkua-a fanaute chu chhungkaw hnasemna leh ruahmannaah nu leh pa te puitu leh mawhphurhpuitute an ni tur a ni. Nu leh pa ten an fate chu an tanpuina a hlutzia te, anmahni an rinzia te leh anmahni nena thawhza ho nuam an tihzia te hriattir sela, chutiang atan chuan hun te hmang thin rawh se. An fate chuan chhana duhawmin an let ve vat dawn si a. Tichuan nu leh pa te phur chu a lo zang chauh ni lovin naupangte chu a man chhut phak leh hnathawk thiam mite an lo ni ang a, chhungkaw inphuarkhawmna hrui chu tihngheh zawk lo niin lungphum pawh chu thuk zawk leh nghet zawkin a lo inphum thei dawn a ni. Rilru leh thlarau famkima thanna. Thalai leh naupangte chuan an nu leh pate phur an phurhpuinaah chuan lawmna leh hlimna nei se la, hmasial lo nun a hlimawmzia chhungkuaah tarlang rawh se. An kova innghat, an chanpual hnate hlim tak leh chak taka an thawh chuan hman tlak mi leh mi rinawm ni turin buatsaihna leh kaihhruaina a dawng a ni. Naupang chu zawi zawiin kum telin an lo thang chho va, naupan lai hun kal pelin nutling patling an lo ni thin. Inchhunga hnamawl tak pek rinawm taka an thawhna chuan naupangte chu Rilru lam thanna te, felna te leh thlarau lam that lawrna lungphum chu a phumsak a ni. Naupang te engmah ti lova awmtir mai mai hi sual a ni. An kut ke leh tihrawl te hahna leh khamna ni mah se, insawizawi tir thin tur a ni. Rimtawng lutuka thawk an nih loh phawt chuan hahna chuan a ti khawlo thei dawn si lo. Nangmah i nat zawk nghal loh chuan ninawm tih mai mai leh Tha hman zawh derna hi danglam tak thil a ni. Chawlh hun bi neih thuai thuai te, hnathawh thlak thuai thuai te hi puitling te aiin naupang ten an mamawh a, nimahsela an naupan tet lai atangin hnathawh zirtir la, mi hman tlak an ni tih an inhriat hunah an lawm dawn a ni. Hriselna atan hnathawhna chuan muttuina a neih tir ang a, tin a tuk atan rilru leh taksa a ti thar leh ang. Ka fa ten min zar buai ti suh. Nu thenkhat ten, Aw, ka fa ten puih min tum a, min ti buai zo vek an ti thin. Ka fa te pawh an ni ve tho, nimahsela hriat tir lovin fak zawk rawh. Thununna thu chunga thununna thu chher chhuanin, dan chunga dan chher chhuanin tih zirtir zawk rawh.